tun trum chu infiam na chan chin lam ani le dawn awangin nei fak ril bawm mesak pute channel kan rawn in bin lut nalh mai le kan channel min ngaih hlut saka min lo thlir sak thian tu te zawng zawng chungah lawm thu kan sawi a chuti rual chuan hripui hlawm tak laka in him theih nan duh sak na sang ber kan hlan nghal bawk teuh ni e ole khawvelin a ngah hlelh em em mai hripui awanga kum sang hnih sawm hnih an khelh theih tak lo euro sang hnih sawm hnih chu kum sang hnih sawm hnih pakhat June ni sawm pakhatah hian a hming pangai euro sang hnih sawm hnih tih hming put hovin an khel tan ta rip mai dawn le inkhel ngaina tu te mit ava han van nei leh dawn tak em ram sawmhnih pali atangin inkhel thiam chi hrang hrang an rawn kal khawm dawn a chung ram atang te chuan a thiam ber nih an rawn inchuh rep rep mai dawn ni a hmuh nawm lo thei dawn lo tih chiang reng mai ani chung an inkhelhna stadium chungchang chu tun tumah hian kan rawn hrilhfiah dawn cheu a i beng neih zawng zawng sin uluk takin ni lo ngai thla dawn nia chuti nih lo chuan thian te zingah midel serh khawih sak an sawi ang mai ni vir vut anga mawl hmel zetin i beng ngawng neih vur vur bik mai dawn a chu chu kan hlohpui che wangin fiah fel takin kan rawn sawi dawn ani ram sawm pakhat stadium tha ber berah an inkhel dawn a chung stadium chan chin te chu kan rawn sawi dawn a uluk takin lo ngai thla rawh tuna kan hmuh mek hi Wembley Stadium ani a Wembley Stadium hi khawvela stadium lai ber te zinga mi ani tih kan hre vek awm e final leh semi final khelhna tur ani bakah group stage match thum leh round of 16 match hnih khelh ani dawn bawk a he Wembley Stadium hi kum sang hnih pathum atanga sang hnih pasarih chhung khan sak that ani a chutah chuan pound tluk leh dingawn khat leh point hnih zet an seng ani chu wangin a ro puiin a tha ang tih chiang em em ani inkhel en tu mipui sing kua zet len theihna ni a amarawh chu tuntum euro ah hi chuan hripui awangin en tu lengzat za sawmhnih panga chauh an awm thei dawn a chu wang chuan mipui sing hnih sang hnih zanga vel chauh an awm thei dawn tihna ni chu Wembley Stadium ah hian England in an group match zawng zawng an khel dawn a semi final leh final khelhna tur hmun ani bawk awangin England tan hian champion a chance a sang em em a ngaih ani sang zakua samkua paruk euro khan England hian semi final an lo thleng ve nalh pawh a mahse he Wembley Stadium ah ngei mai hian Germany lakah an lo chak lo zan tawh ani kha chu wang chuan kuminah hi chuan champion an tum urh hle ang tih chiang em em ani tuna kan hmuh mek hi Allianz Arena ani a he Bayern Munich khel mual ah hian Euro 2023 hi match league khelh ani dawn a he stadium ah hian Bayern Munich player pariat ngawt mai kol tu German in group match pathum an khel anga an van neih pui hle in a rinawm Allianz Arena hi stadium changkang leh ropui em em mai ani a pawn lam pawh hi awm ze nei a eng in a thil a tih kual vel theih vek a an design ani kum sang hnih pahnih khan an chei tha a kum sang hnih panga mei thla khan kahawng e an ti ve ani Euro maktaduai zathum sawmli loih seng an sak ani awangin a nep lawang tih chu chiang sa reng mai awm e chutiang khawpa stadium ropui chu ni mahse inkhel en tu hi za sawmhnih pahnih chauh awm phal ani awangin mi sin khat sangli vel chauh an pung khawm thei dawn tihna ni chu he covid zet hi chu a ngei awm khawp mai tuna kan hmuh lai mek hi chu Johan Cruyff Arena ani a
Johan Cruyff Arena Stadium hi sang kha zakua samkua pathum atanga sang kha zakua samkua paruk chung khan Euro magtadu ja samli ngot sengin an sa ani player ro pui tak tak cherchuak tu Ajax khel mual ania he stadium hi Netherlands khapui Amsterdam ma omania Ajax le Barca legend Johan Cruyff ming join Johan Cruyff Arena tina ming hi an phua nge ni kumsang ni som pakua February ni som pathuma Ajaxin Real Madrid an mi khwal trum khan en tu mi singa sangli zariat samsari pali loi an pung khoma chu he muna in khelen tu tamber record alani tangar ngarani tun trum Euro hi chuan hripuya wang bokin zasom ni panga bak mipui kalphal ani lawa chuwang chuan mi sing khat sang ni vel chau in an entrin don ti na ni chu ole tuna kan hmu mek ve thung hi chu Stadio Olimpico ania he stadium hi opening match khelna tur ania match ran ma hian soro pui tak om le nge yang ti po chiang sa chu mitam tak ma hlel em po ani reng bok ani June ni som pakhat zir top ni ran hian Italy le Turkey te chuan Euro sang ni som ni in khel masa per an khel don ani he stadium hi Italian National Olympic Committee hnuai awm ania Rome khopuya stadium lian ber ania Roma le Lazio ten home match khelna an hmang thin Stadio Olimpico Stadium hi kumsang kha zakua samni pasari tanga sak tran ania kumsang kha zakua sam thum pahnih le kumsang kha zakua samnga pathum le kumsang kha zakua sam kwa khan chei that le ani boka chutiangan chei meu chuan ro pui to tak ani he stadium ah hian mipui sing sari zaruk samthum pali lengma se hripuya wangin za samhnih panga chauh en tu an awm thei dawna chuwang chuan mi sing khat sang sari vel chauhin in khel an en thei dawn tihna ni chu hui awm thin khawp mai tuna kan hmuh mek hi La Cartuja ania Estadio La Cartuja hi Spain khawpui pakhat Sevilla awm ani Sevilla le Real Betis ten an home match khelna nan man thin ania Spain rama stadium lian tak zinga parukna ni phak hial ani bawk he stadium ah hian in khel en tu mipui sing ruk zet len theihna ni ma se hripuya wangin za som thum chawin an en thei dawna chuwang chuan mi sing hnih in an en thei or dawn chauh tihna ni chu he stadium hi multipurpose stadium ania football atan chauh an hmang thung stadium saknan hian Euro magtaduai za som hnih ngot an senga sang kha zakua samkua pakua mei nia khan ka honge an ti ve bok ani Spain hian an home match khelna an hmang fo to a kumsang hnih pathum UEFA Cup final khelna tan pawh khan an lo hmang to nge ani he stadium ve thung hi chu Arena Națională ti ania Arena Națională hi Romania khawpui Bucharest a awm ania Romania ramah hian Euro khel tur ni ma sela an mah ni Romania hi Euro khel turin an in pet tling zo tlat lo hei mak ve hle mai he stadium hi kumsang hnih pariat a sak tran kha ania September ni ruk sang hnih som pakhat khan hun ania stadium hi chei that ve zel ani wangin a sakna tan sum hmanzat hi Euro magtaduai za hnih somthum pali atangin Euro magtaduai za thum somthum pariat an pung chho to ni an ngai Romania bak an ram club FCSB le Dynamo Bucharest ten home match khelna tan an hmang thina he stadium hi stadium changkang tak niin a chung khuhna a awm thlapa chu khuhna chu a hawn theih thlap bawk ani mipui singa sanga zaruk len theihna ni mahsela tun tum Euro ai chuan hripui awang bawk
khan sing khat sang li chawin an en thei dawn tih na ni he stadium hi Hampden Park ani a Scotland national team in an home match an khelhna atana an hman thin ani Celtic Point an home match khelhna an hman reng tawh thin awangin Europa stadium lar ber te zinga tunah chuan a tel ve tawh nge he stadium hi sang khat zakua pathum October ni somtum pakhat dai a hawn tawh kha ni a voi engemaw zat an chei tha tawh a an chei that hun ber chu kum sang hnih sawm pali kha ni stadium ah hian mipui singa sang khat zariat samruk paruk teh meuh an lenga en tu tam ber tum chu kum sang khat zakua somthum pasarih a Scotland le England in khelh tum kha ni in mipui nuai khat singli sang kua zali sawm panga zet an awm ani hem mai a Scotland le England hi group khat a awm mahse Wembley Stadium ah an in khel dawn a COVID-19 hripui awangin Euro ah hian N2 sing khat sang hnih chauh an awm thei dawn bawk ani he COVID Z hi chu mipui tan a ngei awm khawp mai tuna kan hmuh mek hi Puskás Arena ani a Hungary khawpui Budapest a awm ani N2 mipui sing ruk sang sarih zahnih sawm panga zet an awm thei a Euro sang hnih som hnih pahniah hi chuan za N2 an awm thei an beisei ve tlat thung Hungary awmna group F hi tuntrum Euro in elna group of death tih a hrai ani a team nem ber angaih hi mipui tam tak nen an trankawp theih dawn awangin dah hniam ngawt theih bik an ni lo ani he Puskás Arena hi Euro champion lai Portugal le World Cup champion lai France te in khelhna tur ani a hmunah N2 an tam dawn em awangin COVID-19 hripui hi a darh huang tih thiam ten an hlau blok Puskás Arena hi kum sang hnih sawm pasarih atanga sang hnih sawm pawka chhung kha an sak ani a Euro mak ta duai zanga somriat pathum zet hrenna ani awangin stadium changkang tak chuan i hrim ang tih a hriat theih ngal mai awm e tuna kan hmuh hi Krestovsky Stadium ani a Saint Petersburg a awm ani a sponsor tu te wangin Gazprom Arena tih ani bawk stadium hi kum sang hnih sawm paruk December atanga sak than ani a kum sang hnih sawm pasarih April ni som hnih pahnih khan sang hnih sawm pasarih FIFA Confederation Cup khelin stadium hi an hawng rup ani a kum leh sang hnih sawm pariat khan World Cup thlengzui ngal bawk Krestovsky Stadium hi FC Zenit Saint Petersburg in home match khelhnan an hmang thin a stadium lar pangai ve tak ani he stadium ah hian mipui sing ruk sang riat za somthum pali lai leng mahse hripui awangin za som nga chauin an en thei dawn a chu wang chuan mi sing thum sang nga vel chauin an en thei dawn tih na ni chu tuna kan hmuh mek hi Olympic Stadium ani a Azerbaijan khawpui Baku a khelmual Olympic Stadium hi N2 sing ruk sang kua zariat som sarih lenna ani a Romania ang bawk khan Euro khel turin Azerbaijan hi an tlin lo wangin mual neitu zinga an mahni in khel en tur an awm lo tih na ni he stadium hi Azerbaijan in an home match khelhnan an hmang thin a kum sang hnih sawm pasarih sawm pariat season khan Karabakh in Champions League home match khelhnan an lo hmang tawh bawk he stadium hi kum sang hnih sawm pakhat atanga sang hnih sawm panga inkar chhung khan sak ani a Euro mak ta duai zasarih sawm point paruk vel loih an seng ani tuntrum Euro ah hian mipui za som nga an awm thei dawn a
amun na hian avaian mi sing ruk sang ko zria cham sarian leng kan ti to kha chu wangin ra som nga chon len thei dawn awang chuan sing thum le sanga vel hret chauh a hmunah hian an awm thei dawn tih na ni tuna kan hmuh mek hi a tawp ber tur a ni a park and stadium ani park and stadium hi euro sang hnih sawmhnih khelhna tur stadium zinga te ber a ni a inkhel entu mipui sing thum sang riat samruk leh panga lenna niin tun euro ah hian mipui entu za sawmhnih panga an awm thei dawn a chu singkhat sang hnih an awm thei dawn tih na nih chu he stadium hi kum sangkhat zakua samkua pahnih September ni kua khan kahawng an lo ti ve tawh bawk Denmark national team leh FC Copenhagen ten an home match khelh nan an hmang thin a Copenhagen hi Denmark khawpui ani wangin euro sang hnih sawmhnih ah hian Denmark in an mual ah match thum an khel thei dawn a kum sangkhat zakua samkua pahnih euro champion lo ni tawh tan hian knockout stage in pet tlin awlsam phah thei hle ang tih rin awm ole kha ti zawng kha tun tuma kan rawn sei thei leh kan rawn tih chhuah leh thei te chu ni a min lo ngaih thlak sak tu te zawng zawng in vai in chibai bye bye vek ule